Tun tum chu kan hriatna ti zau thei article lampang kan hawi ve leng a, uluk deuhin lo ngaithlai la, hriat nuam tura chhiar te pawh kan tum ange. Zu leh sawrkar thar a ni a, ISMST a hemi ziah hi ni. Zu bawk ti leng aw. Kan ram thalai tam tak suattu ni miau mai si a, a pawimawh si. Kan sawrkar thar chuan ruihhlo tih rem tumin hma a la dawn niin kan lo hria. Ruihhlo tihah hian drugs leh a behbawm nge nia zu hi khung lut tel dawn tih hriat a ni lo. Zu chungchang ka ziah tawh a mi tam tak comment atanga lan dan chuan khap pawn heti hi kan ni a, khap loh phei chuan a nasa awm tih a ni. Zu zawh a nih chung khan a kum telin zu vanga thihna kha tlem tha tual tual tih kan hriat kha. Khap a nih leh dawn khan death rate kha sang leh vak a nih kha. Khami khan a tih lan chu zu kha kan hmang thiam tan dawn tihna a ni. Mahse chumi chu nghak thei lovin kan khap a a ngaiah bawk kan let leh ta a nih hi. Kan sawrkar thar hian khawvel dangte an tih theih loh hi ti theiin a inngai reng em? Tih hi zawn lian tak a ni. Duhthusam a taka thleng thei miah lo tura hma lak hi eng nge tangkaina aw tih mai a awl ta. US-a zu khap a nih dawn khan sum tam tak kha sen ral a ni a, mafia an lo chhuah phah mai bakah silai nen meuh khap rem an tum chung khan an thei lo a nih kha. Supply tih tawp theih a ni angem? Kan Excise Minister hi mi lehkha thiam leh ka mi hriat chian Nehu tanga chhuak ve tho a ni a. Law of Supply and Demand Market Equilibrium hre tur khawp a mi a mi thiam tih tur a ni. Heng hi a nih si chuan kan sakhaw kalpui dan milin Mizoram hi a kalpui zawk dawn em niang tih hi ngaihtuah tham tak a ni ta. Demand han tih mai hian mihring rilrua duhna awm hi tih tawp theih a ni em? Tih hi kan khel tur chiang sa a ni. Mihring rilru kalphungah chuan pakhat a theih loh chuan a thlakna dang kan zawng mai thin a, a possible choice kan zawng ngei ngei thin a. Kan ram dinhmun atang chuan zu a awm loh chuan drug hi a lo ni lo thei ta si lo hi a pawi lai tak chu a ni. Chutih rual chuan khap rem theih a nih loh chuan tiin Kan hruaitute hian a alternative ang zawng an zawng ve duh miah lo lai hi thil mak tak a ni. Ziak thu chiang lo. Kan ramah sen chi in tlak pangai hi chiang sang khat atanga sang khat zawnga a ni tlangpui a. Chumi in thei lo chuan RV chu chhe tak mai chuan in ta thin a ni ber mai a. A chhiat dan chu an hnar a tawk hman lova an mawng a dep hman bawk hek lo. Thalai kum naupang te te in Thalai kum naupang te te in kan inchan ta zung zung mai a nih hi. He zu kan tih Neolithic Age kum sang sarih atanga sang ruk saruk BC atanga mihring nunna lo bet ve tlat tawh. Mihring nuna duhna kum Heti chen awm tawh a, awm tawh hi kan tih reng thei kan ring a nih chuan a pawiawm lo ve. Amah erawh chu thalai nunna erawh kan khawh ral leh teuh dawn a ang in ti ve lo maw? Tribal mizia hian midang hlim taka awm ngaih ngaih theih lohna hi a nasa em em mai a, heng avang te pawh hi a ni ang. Bak an han tih te, club, pub han tih te leh zan lam nun, night life, kan han tih te ngaih theih lohna hian nasa em em mai a, hnampui zia pawt chhoh hi a hun in ti ve tawh em? Chutih rual chuan Mizo te hi crime leh sin hi kan la thlir huang thiam lo viau mai a, crime dang zawng zawng leh zu hi kan tehkhin fo bawk awm e. Note, Drug avanga kan nunna kan chan hi a turu hle. Drug erawh hi chu do ila damdawia an luh lohna tur hian inveng ila inveng ang a rawn ti a, mahse khawvel pian ken zu nen hian hi chuan thlir hawng thiam ta ila a tha awm e a rawn ti a lai hian data a rawn tar lang a, chu chu ka rawn chhiar lang vek mai lo lo ang a. A article kha ka chhiar duh chu nia a laiin comment awmze nei deuh tak tak a awm mai thei chumi hnuah ka ve zawng ka sawi ve ang khimi ai kela takah chuan a dah an an tam daih ang aniang record loh hi tam dawn lutuk natna dang puh daih pawh an tam ang a chhan chu kohhran leh N_G_O hian nihna dik tak thup an tum a ni thih chhan pawh ziah lan an phalh tawh loh hi. Zu hi sawi hlawh pawl tak a ni awm em a ti nge mawni rawih hi kan chak em em mai aw ti ngawt ila inrinna tlai lama rangva mual zu in tur tlan thla dam tlan thla tam dan em em te hi zu a chhe si Sipai ballot hi in tinah hian la sela zawh duh leh duh loh hi a that mai ka ring zu chhia in reng ai chuan Mizo thlar tha tak hi zawh ni mai se. Khap reng theih chuan loh tur khap khap ai chuan zuar mai ila zu ruihremna hi na ve hlek na ve leh hlek thung se dan keng kawh tha bawk ila tih vel a ni a. Ngawi ka ngaihdan sawi tur a hawn lut nghal zung zut mai a ka theihnghilh ka hlo vangin Pu Duha hi Kohhran upa a nia kan hria. Tin, kan sawrkar lu chherhtute pawh Kohhran upa vek an ni a, Kawmthlangah UPC dar a lo ri leh ta, inbeng kha a lo ti lo peng lo se, vawiin hi January ni 14 Sunday kal zan kan tih marawh chu Sunday serh tan chuan Sunday zan ang kha a nih vang nen inkhawm dawn a dar a lo ri nih chu. Kan sawrkar hruaitute Kohhran upa leh Kohhran a inhmang tak tak te an ni a, chumi ni vang chuan zu zawrh hi chu engtik lai hmana support hi ka ring ngai lo a thil chiang sa a ni a, a chhan chu Mizo te chu kan hria thil extreme tak mai kan nia sakhuana pawh la thu tak mai. Pu Duai hian zu zawrh hi ti kalpui ta se Kohhran upa a nihna zawn atangin a mark engemaw chenah a chhe duai thei a ni. Zu zawrh zu zawrh duh ho pawh khan maw Pu Dua fak ta lo chuan beih nana hmang tur han tam ta tho ta a ni. Chuvang chuan hei hi chu inti kawng maiin a zu zawh lampang hi chuan support dawn lo tih hi chiang sa reng a. Chutih lai erawh chuan kan hriat turah chuan umm tunge ni Pu Nite khan a rawn sawi zuai tawh a kan minister Doctor Nite khan grape wine lampangah a tul chuan hma kan lak a kan excise department lampang pawh min lo hrethiam se zu ni lovin grape atanga wine kan sawr chhuah ten tin sawhthing sawhthing beer an ti ami sawhthing wine ang te. Hetiang ang chi te kha tiang zawnga hma lak chhuah khan tum niin ka hria. Chu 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 chuan zu vel hi thlak thleng hi a ruk tak chuan an goal ka ring a ni. Tumah an ruahmanna min hrilh tun awm lova hriat pawh ka hre bawk lova ka sawi hi dik khek chuang lo maithei a ka ngaihdan a ni ka ka rin dan a nih chu. Tah chuan grape wine te tha taka an siam a zalen taka grape wine te an zawrh a tin sawhthing wine ang chi te leh thil dang dang hei han in ve theih ang chi maw. Hetiang wine an lampang zawng atan an lak chuan hemi alcohol ah a nghakna pawh kha zu chu ni tho mai thei a alcohol a awm vek tho a amaherawh chu hemi zu kan tih tak mai ah ang chi an erawh chu an khap thung ang a khang wine neuh neuh kha awm chuanin chutiang chuan an kalpui kan lo ring deuh ngawt a chu chu. Ka rin dan pakhat a ni a, nghawk a ka sawi tur pakhat ka theihnghilh leh a, ka hriat chhuah leh hma chu comment hi kan chhiar leh phawt teh ang. Khap rem thei lo tur chu khap khap ai chuan zuar mai ila zu ruihremna hi na ve deuh hlek thung ta se dan hian koh tha bawk ila rawn ti aw le ka hre chhuak leh ta. Tin, zu kan inthiam lo leh kan tih heng vel hi chu a chhan nia ka hriat chu kan Mizo thalai nun thalai kher pawh ni lo nga hei kan Mizo nun a hrim hrim hi tun tun generation ah hianin A la sang lo em em mai a, sang deuh si, hniam deuh si hian a awm a ni. TV ah mi changkang te leh ah pawisa thawk chhuak tam tak te nun dan leh khawsak dan kan hmu a, chutiang ang chuan kan han khawsa chho ve a, an pawisa thawh chhuah zat la thawk chhuak chuang si lovin kan nun hi a zalen em em mai a, kan hman ang reng viau mai a. Tunah hianin ah. A ni lo zawng ngai lo ta ila, kei te hi entir nan Sunday tlai len tih te, tlai len te hun hi ka nei miah lo a ni keimah hian hun ka insiam tawp loh chuan zinna hun pawh hi ka nei chiah lo a, ka hna ka inhnawih nih loh chuan ka hna ka ti awmzia chu hemi YouTube ka inhnawih nih loh chuan awmzia chu nun han enjoy na hun kha ka nei lutuk lo a ni. Chumi ni vang tak chuanin ih ka hun hun thawl kha ka nei tam lo ta, amaherawh chu keimah chuan hreawm ka ti lem lo ta, chu chu tuna YouTube ka tih hi a nuam ka ti a, tiang ka enjoy nghal chawk chawk ta a nih chu. Kan khaw thiam em? Ka enjoy nghal chawk chawk a, han pahin nun enjoy na turin Sunday tlai a va len emaw, chawlhni tlai a va len emaw, khatiang hun insiam ngei ngei tul tihna kha keimah khan a awm lem lo. A chhan chu nitin hian ten ka enjoy reng. Video ka siam a, ka video siam khan upload a, ka upload a mi an lo en huk huk te khan nuam ka ti em em mai ni keimah chuan nuam ka ti a, tin ka ti ti tuna ka thusawi ang te ip sawi tha hle mai chu ti kha tiin a rawn tih te khan nuam ka ti a, ka nun kha ti khan a enjoy sa reng ta a ni. A nuam nuam ka tih zawng ka thaw avangin. A chhan chu nuam ka tih zawng ka ti a, chu chuan nunah khan hlimna min pe a, khan pa taka chawlhni tlai va len a ni maw thiante nena va picnic emaw vel kha a tul kher chuang lo a nih chu. Amaherawh chu kan ti ve thin tho tih phei chu kha kha ka duh lo ni lovin awmzia chuan ka mamawh ngawih ngawih khan pa chuang lo a Pathian zarah a chhan chu tuna ka awm dan hi ka enjoy sa ta a ni. Chuan. Ka van nei em em a, na chu chu ka thil enjoy leh nuam ka tih ah chuan sum a rawn lut ta, pawisa lak luh nan ka hmang ta bawk a, eizawn nan ka hmang ta bawk a, chu chu ka van neih pui ta a ni. Amaherawh chu Mizoram thalai tam zawk leh Mizoram mipui tam zawk hi ngaihtuah ta ila, nuam kan tih zawng leh kan thil enjoy hmang hianin ei hi kan zawng thei meuh lo a ni. Ngaihtuah chiang la a dik a ti viau mai thei a, nuam kan tih reng reng hi eizawn nan hian kan hmang hlei thei lo va, lehkha kan zir a, Hna kan zawn te hian nuam kan tih zawng ni lovin pawisa kan thawh chhuah theih nan hna te kan dil a. hna te kan thawk a, khawi office ah te emaw ah chhungkaw chawm nan hna te kan thawk a tiang khan kan ti chho ta a. Amaherawh chu khatianga hna kan han thawh a, sum thawh chhuah nan chauh a hna kan han thawh tak si ah kha chuan nunah khan han enjoy ngaih hun kha lo awm ta chiah ta a ni. Han enjoy chak ve hun te kha, han thawven chak ve hun te kha lo awm ta, chhan chu an hna kha an enjoy ni lo a kha chuan hna a ni ta. Chutah chuan enjoy lo ngai a, Sunday tlai lo nia, ah chawlhni tlai lo nia tikhanin holiday tlai lo nia enjoy tur khan an chhuak ta, zu in nen khatiang party tih te zan nen te kha lo ngai ta thin ta a ni. An nun enjoy na tur khan hmalak a ngai thin ta. Chu chu thalai tam takah pawh a ni. Ah nitin thenkhat chu ah sikul ten kal ang tin an nunah khan hei thil tul ngei ngei nuam an tih vang ni lova thil tih kha tam em em mai a tikhan an ti chho an ti chho a enjoy hun kha insiam a ngai ta thin ta a ni. Chu enjoy a hun an insiam ah tak chuan engtin an enjoy thin kan tih chuan zu nen tikhan ah thenkhat chu zu kher lo pawh hmeichhia nen emaw thian za ho a khawlai han ler a han tih vel kha a lo chak awm ta thin ta nuam an lo ti tak viau ta a nih chu. Amaherawh chu tunah hian kan Mizoram hi siam that chhoh a ni mek turah kan beisei a, Pu Duha rawn tang a, zpm sawrkar an rawn tang chho a, mi na nuam a tih zawng leh a idea leh hei mahnina a ngaihtuahna hman ve atanga eizawnna tling thei tur khawpa hma la thei turin sawrkar chuan ban a kaih policy rawn ti a, khami hmanga ei a zawn theihna turin sawrkar tanpuina nena tangkawp thei turin ruahmanna an rawn siam chho ta a, hei hi a hlawhtling chho ngawt a nih chuan thalai tam tak. A nihna takah chuan nuam an tih zawng hmanga eizawng ve chak em em. Amaherawh chu kha nuam an tih leh an idea an ngaihtuah chhuah kha eizawn nana hman tlak la ni bawk si lo a kha. He sawrkar hian eizawn nana hman tlak tur khawpa a rawn tanpui a, an banah a kai thei ngat a nih chuan heng nun enjoy duh tlatna Sunday tlai va len ngai tlat a hriatna te, zanah thiante nena party ngai tlat nia hriatna te hi za 67 ah hi chuanin a kiam thei ang. Mau chu khawvel awm chhungin khatiang ang chin a nawi chin tawk hi chuan awm ve reng tho. A mau chu tlangpui a nawlpui a ngaihtuahin tunah hian kan Mizoram thalai te hi nun enjoy khi kan duh em em mai a, zu ah kan tlan nasa, ruihhlo ah te kan tlan nasa, nula ah te hmeichhia te tin concert party khang zawng zawng maw kan enjoy ve theih zan alawm zanin chu han ti ang chi kha. A mau chu example ah keimah ka rawn sawi kha midang chanchin ka hriat lo vang keimah hi example ah ka rawn inhmang a, kei chu ka zep lem lo va a hran pah takin nun ka enjoy viau. Chakna leh tul tihna hi ka nei lutuk lo a, a chhan chu tuna ka thil tih lai hi nuam ka tih tak a ni. Pawisa pawh hlawh lo ila ka tih peih tur a nia zep miah lovin a chhan chu youtube ka tih tan dan hi ka han sawi mai mai ang a, ah video ka edit thin a ni. Video ka edit ka tih khan hei hetia lakna leh mi hmuh a pho chhuak ni lo ni chuang lovin mi video te hi ka edit sak thin a. Ka ti ka ti a, chah chuanin kan u pakhat hianin a tiang hian i ti ti tho sia youtube lampang hi khawih ve teh i ti ti peih tho bawk sia youtube ah te chuan pawisa te lut ve thei a min tia min sawi hmuh a chutiang atanga youtube lampang hawi chho ka nia. Awmzia chuan tuna ka thil tih te heng ang ah han tih kual vel hi pawisa pawh hlawh lo ta ila hna dang pawisa lak luhna nei tho ta bawk ila he thil hi pawisa lak luh theih pawh ni lem lo ta che ka tih peih tho ka ring a ni. Amah erawh chu chumi ka tih peih tho si chu eizawn nan kan hmang ta nia, ka tan chuan a nuam em em mai a, damloh hritlan te pawh awm ve zeuh zeuh mahse video siam peih lo khawp hianin Pathian zarah hian ka la awm mang lo a ni. Ka awm miah lo ka tih chuan ka lo sawi sual takin hei ah pasarih pakhat pakua sawm sawm sawmhnih sawm kum ruk chuang kan lo ti ve ta youtube hi chuvang chuan lo sawi sual te pawh kan lo nei ve thei a mahse Pathian zarah video ka siam peih thawt lo ti khawpa nun nguai a ni emaw Aaa khatiang kha ka nei meuh lo a ni. Awmzia chu nuam ka ti tlat a ka thil tih hi. Sum lak luh nan chauh ka hmang bik lo nia, nun enjoy nan ka hmang tel thin a ni. Chu taka chu tuna Zoram tha tuna Mizoram thar aaa sawrkar thar kan neih hianin Mizoram tha lai te an idea leh nuam an tih zawng eizawnna hmang thei tur khawpa an banah a kai thei a. Hei hi a hlawhtling chho nih chuan zu kan buaipui leh hetiang ang nun ang aniang. Khawlai nun kan ti dawn em niang? Hetiang nun tam taka hi eng emaw chen chu a hnawt bo theiin ka ring a, a chhan chu hetiang ang nuam kan tih zawng tak kan thawh chuan a hran pa takin nun hi enjoy hran pa lutuk hi lo ngai lo nia, kan enjoy sa reng a ni. Kan nun hi kan enjoy lo a, kan ram ah hian hnathawh tur a tlem a, kan hnathawh tur hi la nuam kan tih zawng eizawn nana hman tlak a siam thei tur khawpin ah thil kan la ti hlei thei lo a, chuvang chuan nun enjoy lo ngai reuh ta thin ta, chu chuanin Zu leh ruihhlo zawng zawng hi lo kaihhnawih ni hian kei chu ka hre ve tlat a, chuvang chuan chung zawng zawng chu ka ngaihtuahna a rawn lut a, ka vei riau mai a, ka rawn sawi chhuak ve a ni chu hemi zarah hian le le zuk zawk khap leh khap lo chung chang chu tuna ka rawn sawi ang khawvel kha thleng tawih lang chuan zu hi chu zuar pawh ni ta ila chhiatpui vak hi chu kan awm kher lo maithei kan zei tawh viau ang keimahni ah maw. Ka sawi chu in khawthiam mai ang. Ka sawi zau vak pawh ka sawi zau teuh tawh tho a, tikhan duh tawk phawt ta ila. Chuvang chuanin pawimawh berah chuanin zu zawrh leh zawrh loh ai mah chuan a mipui te hi kan insiam that a ngai a, sawrkar hian a tan tan a lak chho ngai bawk a, kan tan ho vek a ngai a ni. Nuam kan tih zawng tak hian ei zawng tlang ilang chuanin tun ai hian kan zia la reng tlat a ni tih kha tawp kharna ni rawh se.